Hello guys, vein chu cementless stone dust mangin block kan siama hey how we vein ka siama ni thin ni zana ka siama ni boka azia ve khop mai asai si brick pani a henem o ka chiang che lo thin ka chun in lo me khet tok thau ka ringa he ma se kan siam ve chin chu ne ni zan le vein kan siam ania heta hi a siam na chunia hei a chung kan phok chho lo hi a chung ko khan ta hei tian a chung hi kan da lu ta chuan chung hian so cement le stone dust mix chu kan tel da kan chut muk lo in kar hal to ta ni chu chut muk chon hei kha apang hi ama mi na mam lo the ni chu chuan chut muk that thing ai ve nga cement hi stone dust le cement hi tuile ma in ting cái tiếng tuile ma in mix that ai ni chu tuile nuai mix that thei to si lo ba chuan tuile ma in mix that le nga ya chuan tui hi aban chep ang khan aban chep turin in siama ban chep in tuin lenga chuan a ne bu tuk chuan phon cho hui ahara a per do ul to ni chu an nem lo tuk chuan tui kha a ban chep in de le tamangai lo stone dust le cement a chuan a ban chep tur kha nia chuan thing kha chuan ting he kha a so na kho i a cement so na kho i thing kha chuan a han pa ya siam ka chu kho a rem ka hmang maya o sam in sam chin in sa tur te le samek ke tan pot brick le acc block le ai chuan heng kha budget sang vak si lo chuan azia ve khop mai apang hi chu tengin kan la uluk te chiam lo a asan chu nakin an plaster le ton thaw wang khan kan uluk te chiam lo ni nakina ati dan a practical in kan lo ti anga kan en chin do nia har vak lo har chu chen kha chun vok in bang ate thil che sang en kha step ate an mang sa to em ema ti kan siam ve chin ni hi ai khia te pe inom viau thawang ti chu ka hriam ase kan lo serve do hrim cheu ni hi ka thil siam azia ve khop mai zia chu ti chuan chen kha ni za kan siam ni han choi chin nge in lo thil du takin chen kha thi kan choi chin nge a ve khop mai ri chu hei kan voi kha siam ten vok si cheng kan na zei over lo zei chu se cement bek som ve ka ti zo chu kan thien ve to ve kan chau dan tlang pu chu stone dust tin saria hian cement bek chan vein kan chokani thinga chun bek khathi tin som ni stone dust tin som ni in an chok thina ma se ke ni chun he mani man tur ani ve box second te kan du tak deu ni chu sal thenga sal chuma mang te tan chun he kha tin som ni po chu an lo tel thawa ase mani man tur ani ang ani do na wagin kan tel tak deu ni